ei rol te vadai chu ni dang ang bokin a best friend ni kanen school an kal le a classroom chunga a omlai chuan a unaw nu Emily chuan thil man mo thak a thlen thu text message in a ron hrila chuan lam engemaw siamin classroom atangin vadai chu a chuaka a unaw nu chu a call le ta Emily chu a voi khatna tan a period hi alo nia a voi khatna ani awangin amang ang hle vadai in chu thu a hria chuan thilpa ngai tak ania engma hlau thon tur a om lo ti a hril vadai chu bathroom a valut vein ta chuan an class ami lar le lam thiam em mai mia alo om ve bok anin biak lak lo lai takin school chunga tang chuan silai puak ridur mai an hreta miswal chuan aron muang ti hlawin manmo takin toilet chunga an biruta ani voi engemaw zat silai ri an hriat awang chuan an hlawin an thlabar ema reilo te hnuwa mipa pakhat Quinton a thuam hnoa thisen kai nuang chung chuan bathroom a aron lut ve a unaw pa chu nataka ka hliam ani thu a soi silai ri chuan cholti anei thei silo an pathum chuan an dam chunga minute ruk reiber tum an hmangmek ani apoi tur zong a thlen vek to hnuwa police te po an ron thleng ve thei rama an thil ton rap thlak tak awang chuan vadai nun chu adang lam pha hle pona chuak ngai lova aruma atom renga a trap deuh reng bok achang phei chuan kha mini a thian te engemaw zat tha an ni kha angai to chuak le thin achung te poin an thiam angin nem an tum thina ma se vadai chu an betong zo mek lo a unaw nu poin ti hlim atum ngiang thina ma se vadai chuan ama a adu thu shilin anar luitlat thin ani zan kha chu miai chuan Instagram a vadai chu aron follow a number te anin petona miai chu vadai thil ton te chiang taka hreve tu ani awangin vadai chuan ava texta an thil ton hnuwa an om dan te an soidun miai chuan anu le pa te chu Japana an om awangin ama chawin nauma tu emo kom tur le biak tur adu ani chuan engtik lai poin vadai chu aron leng theiang ti ashil ni reilo te hnuwa vadai chu a thian thatak nika muturanga in soin a chuak ta ni tam tak hnuwa pon chuale duna ril ruwa pu chu anu po a hlim hle anu hlim hmel ti chetu ni adu lo awangin a om dan dik tak chu a thup shram shrama thatlam apan vezel ti thu a soita zok ani nikanen chuan pa ka in muin ani chuan chan engemaw tak wanga dam chuak an ni thule an thalai pui te chu tharum le man ro hlau om chelek na konga in hum shram tura fui tur an ni ti soya miai ero chuan zom tumna ani shan lo an ile miai ten chanchin thar an en mek lai chuan vadai chuan Instagrama miai lam lai video chu a en ve thunga miai te in a thlen chuan miai in lo lomin anu le pa chu artist an ni awangin rampona an chin fau thu te alo soi luama an skula inkahna thleng te kha an soi dun le a vadai chuan khami wanga mangche pui anei thin thu te a hril tin atuk loka Quintona unaw pa vuina kalve atum thu te a soi chuan miai po chuan kalve adu thu alo soi ve a atu kalo nia Quintona naw vuina an kal chuan Quintona chuan an lo kalve awangin lom thu te alo hrila an le hnu chuan vadai chuan inkahna a nunna chanta te thlalak a ena a hnual ngal roi mai atrapa achang le akur le dur thin chu minia tang chuan mia le vadai te chu anin kom tam tiala miai chu meiche kho har tak nu le pa hausatak nei ma ni se ngai sakna dongmang lo ani ti te vadai chuan azir chuaka miai chuan anuna poimo ber chu lam ani thu te thil thleng hnuwa ero dance class a akal le to lo thu te asoya vadai nu le pa chanchin te azo chuan anni chu
mi ngai sak thei tak an nia ma se thil thleng chuan an fanu an ngai toin an mang an pui le zual thin ti a hriat awangin a soipui vak ngai lo thu a hril ve maya chu mi zan chuan movie an en duna miai chu amu thlua vadain hon atum thu a soi chuan amu thil ma zong ompui hri turin angen ani a ho konga vadai chuan nika a khola tun hnaya anin kom tlem wanga poi ati thule thil har satak apal tlang mek awangin hun amamo thute a hrila nika ve thung chuan tharum thona lam dodal tuwa a tran thule an school himna tura a bei mek thute alo hril ve bok atuk zinga nika chuan school akal le to tur thu vadai phone call mangin a hrila chu thu vadai nuin alo hria chuan a fanu po chu school kal ve to turin atia ani ro chuan thil thlen hnuah khan kar hni chau ala liama rilruwa a in pe tak tak ma chu school kal le adu to lo thuin alo chang ve thung anu chuan a thil ton mek te pal tlang thei tura pui turin therapy la turin a hrilta ani vadai chuan anu kal tlangin therapist anai chu an la tange nge a atira chuan diglona engma anei lo ti lantir tumin pa ngai theiang berin alanga ma se mithiam na na chu abum theilo anai chuan athil ton rap thla takte pal tlang tur chuan achunga thil thleng engkim kha amal te te a pom thiam azir phot angai ti asila chumi hnu chuan le khapuan apeya ta chuan athin lunga thil omle amut zong zong te ziak chuak turin a hrilta ani session zo a ho hnu chuan kun tona message adong hlau mai a una pa vuina a alo kalawanga lom thu soinon lein in mu puya aron soma kofidora in muin an hun man chau dante anin hril tona kuin tona lungai mel a mu chuan vadai chuan a kwa engkim a thale vek ton ani tin a hnem ani anuwa chuan vadai chu miai teina alenga wit an zuwa zu an in boka in athlen chuan arila tram ema eitur ada brok anu chuan ron muin an chung ko zinga hun a man tlem thule chu chuan alung ati oi vak lo ti aron hril baka vadai chu school kal le turin atia har sat na chu atlan chiat san zelani chuan baltlang a har tul tur thu a soibok chu chuan vadai chu ati thin rim ta ema aruma alut taw ta ngong mai miai kolin anuin school kal le tura anor thute a hrila miai ro chuan anu le pa ta chuan adu chen home school a kal an phal sak thu a hril ve thung vadai po school akal ve tange nge a school konga chuan test apal tlang phota adota mithiam tak ten lo om laka inven dan turte an zirtir chung zong chu vadai tan chuan a topic thlak ema pona a chuak ta thil thleng wang khan an school bathroom ero alut ngam le to lo a ho konga chuan buruak khi a rap pala chu bur chhari chuan vadai chu ati thlabarin zun a che pha hi alani atu ka school akal le ma chuan drug zor tu hne na tangin dam doi aleya rui chunga class akala wangin a mai vela ta chuan pen tui akai noi ti po a hrelok lo intify tura a chhuwa chuan stepa hian alum thlata nika chu texin ani chuan midangin an ron mu main a ho puita ani ina thlen hnu chuan kuin tona call adonga vadai chuan arui line text message alo va thon treu alo ni inti thoven nan tin movie en puya kuin tona chu asoma railo te alo thlengin hunlim om tak an mangduna kuin tona chuan an chung kwa boina tle mazong a chuak ti soin a ho san le ta ani chumi hnu chuan nika teina lekha zir turanga in soin in chei takin a chuaka ma se miai teina zo kalin zuan ina rui chungin kongpuya te an lamvel mai zoka an hole hnu chuan rui ve ta chu anin chulnel chho ta hle maya atu zinga chuan vadai chu miai mut hilhanin a hota a ina thlen chuan zan khwa a biak tlang theilowa awma wangin a chung ta chu an lo thin rim hle mai vadai chuan
nika teina le kha an zir thu dot ngai bok chu a soi le a ma se nika ngei po chuan alo zong na sa hle si atopa miai teina lengin an rui ti chu a chungte a hril ta nge a anu chuan oipo harsa ati ngei mai anuwa nika mutur chuan avakal le a nika po alung oite chiam lo ti a mela a hriat hle vadai chuan engwanga adot soi chu thupui lo nge ani ti azota nika chuan vadai chu angai to hle ani ti a hrila anin mu nun ber po khan a ruia chu wangin thil thalo tak ati pal a hlawani thaliam ta chung zong khan nika chuan rilru in pole a ma anga komle atum char chara ma se anar tu zok chu vadai ani zok zel thule malam pan tum ai chuan miai ne na ruivel mai chu a thlang zok ti a soi chuan anin hau ani der mai thin ur em in vadai chu a chuak ta quinton anen anin mule chuan nika chuan hriat thiam tumna anei mi alo thule alung oilo thu vadai chuan a hril le a quinton ero chuan nik point harsatna atok ve mek thu alo hril an ti zo nu chuan vadai chuan thoveng so thian a in hria quinton a chu akis tamai quinton chuan vadai chu du tho ma se ngai zong nei tur chuan ala in peilo thu soin vadai chu alo nara chumi awang chuan vadai zak tak chungin akal tanal nala miain achunga vadai chu alung oi lawem ni ti aron zona message po chu achang lo chumi zan chuan arum chunga vadai chu atrap char chara amile chu ron lutin auna nu chu aron kwa inkahna thlen ma chia vadai a kol kher chuan din mun lo om taka adin tira chumi awang chuan vadai chuan a hua in a hnar char char ani thute a soya chu thu a hriat chuan vadai chuan a una nu ta na alo hre om ve dan tur ta chu angai tu thiam ve ta ti chuan amile chuan thiam lo na pakhat ma anei lo thu a hrila inkahna thlen lai po khan angai tu na chuan ama chau a om thule ani chu atana mi poimo tak ani thu a hrila an unau chuan trap chungin anin kwa an boruak po a thale ta vadai chu apa nen tlang an lona an thin urna le ril ru hana zong ta chu an au chua puita hun rei tak aril ru chung rila angai tu ana ta chu ama chawin apai thina wangin chu tianga ti chuan vadai chuan a hadam pui sot thu a hrila miai to turin akal le ta ani ava thlen chuan chuat laia wain bur kara miai lo let reng chu ava hmuwa miai chuan zan hun an man duna tangkhan vadai chuan angai ta nia alo ngai vadai ro chuan engtik lai ma a huat ngai lo thuin a chang thung chu tiang zong nuwa therapy session akal le chuan ma ason hle ti a mu theya anai hna chuan nikanen anin hau thule angai ti asoya inkahna chungchang an soilai chuan a trap na sa hle mai ma se athol hok thung a hole hnu chuan anu hna awm dan ti awangin ngai dam adila chumi hnu chuan nu fa angin inpo takin anin komle theita vadai chuan miai nen anin kung kaina le anin kara thil thlengte a hril veya chumi hnuwa chuan vadai chuan miai class bang alo ngaka an pani in kara chuan in thiat that na bak thil dang apiang mek ti a hriat thei bok vadai po hun rei tak hnuwa anui vele theita zoi muanga malam apan mek lain a phona chanchin thar lo lang ohio a school pakhata inkahna thlenga naupang som pahnih lain nunna an chanti a hmu chuan angai tuana amang veka a phone chu abi ringota rang tak le thuk tak hian a thokok kok mai ani